March ni somni panga kumsang ni som panga zingda rukhan Saskatoon Canada a mi pakhat chuan nom paina bula avakal hnuloka manhmo takin police number 911 a kola hepa hian hmeichhe pakhat chulai hmuna chuan hmuin alo vot vek to a tin a ngonga rena hnu ma omnual bukin a leather jacket duma thisin akai hnuanga chu mai ni lovin a phekhok po om lovin a sana chu a chhewek boka heta tang hian rong taka soi sakani ti hria theingal ni in police lampo ambulance nen anron thlengwata ma se chu hmeichhe chuan nunna lo nei to lovin a hmuna chuan thia puan ani ta ngala a hlem omdan atang chuan police chuan tual thana case ani ringhalin ruang an hmuna bula hian kong shen bak mu tur a omlawa a hmunla are thwa boxi ti chuan a hmingle ani na tilang thei tur engma omlo awangin police chuan a chanchin hriat nan a thomhno in bel le a taksa a te tu in chute chu mi pui hmu tura tarlangin a hnunga sakei bak nei lem a chuan baka arsi pahni lem chuang te po chu a thalak nen an thedar ta a hetia an ti hnu reilote a hian tleirol pakhat China in ti chuan police chu ron kolin a ron biak lai chuan a tap fai faya chuta chuan an te tu tarlan le a thian thaber Britney Gargoli ta tu nena a in mil tho soin a hma zan khan an chhuadun thole jinglama anin chen tho a soiba ka chumi hnuwa anin hmu to lo tho a ron soiboka hemi hnu hian midang dang ron khol tu te po in Britney Gargoli ani an ron ti selawang chuan police lampo chuan an rong hmu chu Britney ruang ani tho chu pangzarin chanchin tharlama puan ngal vat anita ani Britney Gargoli he kumsom pariata upani in Saskatchewan a hian ano panlai tanga omin an chung kwa hi an tam tham emema ma se vandoi thak takin ano pande ulain anu le pate chu anin chen hlo maya amai ro chu hetia anu le pate anin chen hnu po hian an chung kwa chu an la in ngai tlang hle thung tin Britney hian naw mi che pali lai nein anaw te hian an ngai na in an ngai sang hle a an bo ruak po a tha hle nge hun engema chen aliam hnuwa Britney hian a patak tak azun chhuana po alarei lo hle maya apa nian chuan anin kar po tha chho tan viawin a thian ten an soidan chuan Britney chu meiche chuan zang le injing tok tak ani thole adikna chuan tangve tla chi ani tho an soi hei mai ba ka hian vur tolte ram hnuaya thian te ne na ri a hote chu nuamati ema amala mi chong do le fiam thungai na mi tak ani awang hian thian kum tur a hai cham ngai lo an ti hiala tin zirna lama po high school kalmekin a thei to pin na a thok ba boka chuta chuan na pahnih lai te thok kopin a zirna chhun zom na tur ain tuak ngat ngata high school zo hnuwa college chhun zum le a business ra chu adu ber ani a hemi hnuwa hotel lama kal atum nge ani ti chuan police lam chuan Britney ruang an hmu mania thil thleng chu chui chian hmasak thania an hriat awangin an thei angin thuthar an hriat theite an la khom tanta a thianu hne na tanga an hriat dana tlailama chuan an chhok dun ngeya hei wang hian a thianu pakhat na ta sai chu cheng le zola thu zo fia tumin na ta sai le Britney te hi kum engemu zat lawin kom to an ni a hun masalama po Britney in school aban san ve zeu lai po a fui thar tu chu na ta sai hini in ani fuina azara hian Britney hian school te zom le in azarna po masona a hmu pha nge a khamini March ni somni pali kumsa ni som panga kha Britney nena anin hmu nun ber ni in hemitlai an chwa dun no hian petrol te an thuna chuta chuan a thiano chu enge zan lama ti atum tia azo chuan ani chuan an thian te nena party na kal an tum thoin a changa ma se na ta sai ero a man velo awanga kal velavin anin mangtha zui maya heta anin mangtha na hi na ta sa in a thiano chu adam laya a hmu nun ber ni ani tareng mai chanchin bumi ten an komna po na ta sai chuan a thiano chungchang chu soinwalin tunlai din mun thlerin thian te ina party na kalpo a hla om zia te chuan arilru atina thote asoya ma se a thiano chu munral mawng zoka a om to awangin uiviaw ma se adu sak zok thote le an khoral mon lo zia thote chu asoita top maya
heti lai hian Britney chanchin police hena ron shil masabir tu shai nai po ron tong chuak ve in ani hi Britney nena athi ma zana in kom don kha an ni nge a chu mai ba ka ani nen hian chen thaber angmaya in nai ni in nata sai po hian a thian nu no pan lai chanchin a hriat nu hian a thian nu hi angai sakin a support zol ema he wang hian anin kar po a that pharing ani shai nai nen po hian zan lama chhoa hanlem sak hi an ti ve fo ni in Britney thi ma zan po hian an pahni hian dora an kala heta hian an pahnia an selfie thalak po sainai hian zan lai pel deuh sheta dor an chhuwa ma a alak chu social media a post nge ti chuan khamizan khan Britney nen chuan khoya emo an kaldun nol thu soin Britney chuan akar akeng boka ama saberin Manchester View papa an kal thole hemi hnuwa hian an thian thi na party na an kal le a chumi hnuwa Colonial Pub and Grill an omna atanga hlave deuh hleka an kal le thu asoya hetia an thian thi na party na an kal chu an kai deuh nen rin ai de in borok po an ngama hemi hnuwa an kal le na Colonial Papa po hian thil thleng a om pha nge a ma se chu thil thleng chu a rui deuh awanga shirwai chau thungin helaya thil thleng awang hian a thianu po chuan thina hial atok ani aring dewa tin Colonial Papa chuan Britney le mi pakhat chu in mel fu devin anin biak deuh hnuwa Britney chuan mi pakhat chu lighter ho adila an bula chuan zu te po in ve tur a somin sainai chuan engma hria tak ma in Britney le a thian thar chu an chuak dun ta deya a soizel danin Britney chuan an kalna tor po soilovin an kalna chin po ani hian a shilo boka chu mai ba ka ke in nge karin an kal po hre chuak zo to lovin a hria chhun chu pa chu mingawani ti le an chwa hun vel chu jingdarli vel ti chau chu anita a amai ro chu mak tak main Britney chuan sainai phone chu koltlatin phone nei lo chung chuan sainai chuan apate bul apan thei hlo thunga hemi hnuwa thil thleng ero sei thei talovin heta athu soi chin po hi thil chiang lo roi ani a chumi hnu chuan a thianu omna chin a hriat tak lo awangin sainai chuan a Facebook wala khoya nge moi omle in hne na tangin thu kadong der si lawa in tlong takin thleng thei shamla ti thu chu a post bok ani officer te chuan Britney ne na inzui chuak mi pakhat chu hriat chhuwa an du hle maya ma se ama chui theina tur thu an hretlem hle tung si amai ro chu wanei thlak takin atir lama an hmulo Britney car chu police chuan an hmu chuak ta hlau maya ma se voivod khu le balin lo tuam deuh wakin car ke ya te chuan hnim sang to tak alo kai hnuanga heiba ka Britney car chunga chuan a thianu sainai phone po chu alo omboka hei hian Britney khan a thianu phone chu a chhwa pa in alak sakti chu ati chiang ta hle a tin ke a kal mai lovin hepa nen hian Britney chu a kar chuan khoya emo an kal ve nual ni in alang chiang ta hle boka ti chuan police chuan uluk takin Colonial Pub pon vela zana thil thleng vel chu chui chen tumin an beita a ma se Britney emo sainai emo hmu thule record fil firing reng an lo nei lo maya chuti rwal chuan khamizan kha an boizan tak ni ma se eng model chu hria chho an nei an ring fowa chumi no chuan Britney car chunga sainai phone om chu police chuan chui le in heta hian sainai thu soi kim lo le a soi thlen lo te ba ka a phone atanga an omna chin hria thei in be sein engtin emo Britney kaldan chu hria thei anin be se hle a heta sainai phone an han chui chuan jinglam darli le achan mi vela McDonald dor pakhata Britney te chu chol ni om takin an langa ma se senai eroin he hmuna an kalai om asoi mia lo thung hei wang hian Britney te hi an kalim ni ti chu zona om anita ani ti chuan Britney autopsy report po chu lo chhuakin hemi a hian police rin dan ang sa nge ya thil engemaw manga re hlum ni in alanga police chuan Britney ruang bula kong shen an hmu chu ama thana atana manruan nia an ngai buka amai ro chu police chuan hetianga an fin fiana nei ang angte an khai khom hnu hian thilrin hel omle hria thiam lo nei tatlatin an ngai tu anate an han kai ver hnu chuan a hun lain roile thil hri chiang lo roi angin langma se sainai Britney thianu thu soi chu kim lo le fel lo nia rinna ani tatlat maya sainai hian Colonial Papa an lut ngei ni in soima se
he pop chunga hian an ti finfiana engma awm lo thunga amma a soidan chuan he papa hian Britney chu mi pakhanin anin to kha ani si thla aral zela September thla kumsa ni som panga ani po chuan police lam chuan masona an la nei theilawa March thla a an thil shet ba kha shet bel vak nei lovin heti lai hian Britney thina in a thon le makti an tamtel tela mi engemaw zatin an ui thole achunga thil thleng chu an hriat thiam lo thu an soi sup boka heta hian a thina tur ber tu te zinga mi chu sainai hi ani ome te chuan police lam chuan chui bel chuan tur nei talo ta chu sainai pateya biturin an vakal chele ta a mase ani hian police lam te chu lodong song thadu lovin ama a an interview ai ma in biak alo har boka amai ro chu police ten an han biak fe nuwa chuan ama a athil soilo thuthar a soitanwal mai heta hian shaina in an hena a soidan chuan bara an kalna an pahni chuan mi pahni tokin hemitinen hian motela anin zui ho a mase tu tenge anni soilovin a soi chhun ero mi pahni te chu mi hang anni ti chau chu ani maya chuti lain ammalama thungkha chuan sainai hian Britney chuan mi pakhat mingau abia angkhan a soi bok se hengba ka hian sainai patia chuan an chanchen sainai soi ang chu shilzelin chutia bara tanga motela an kalvel na chu sainai chuan a hrichiang bik lo hlea amai ro chu an kalna motel emo a hun vel emo chu hrichia lo ma se chumi tenen chuan marijuana an chu hote chu a hrichiang hle thung hetia motela an umlai hian cocaine vela wanga anin hnel boi tho sainai chuan soin anua bedroom atanga akal chwa chuan khuma Britney chu thin alo reng maya a soizel dan chuan a thil hmu chuan ati hlau thongin mak ati phal he nge a hemi no hian an mi pa for pui pahni te chuan silai lekin sainai chu a thianu ruang boi puya chingfel tura thu an pek thu a shilni in a soita ani te chuan police chuan sainai patia thu soi chu an oi vak lo na in a thu soi chu sainai chuan apom deuh veka ma se heti la hian sainai chuan police chu Britney ruang an hnu hnuwa a kol ma khan a thi to ti po chu a hriani in alang boka ti chuan police chuan sainai chu chiang zoka thu zo fia tum le in ani hi khotlang ta na poilian thamni si lo khoi ve fo ani a hei wang hian lokapa po tang ve zeu zawin biak an tumlai po hian lokapa lo omeka ma se anrin no le be se lo takin a tir lama a thianu Britney mangaya police te po tan pui she mi alo tu kha tun tuma chuan engma soi thadu lo tlat mai hetia athil hriat po asoi thadu tak lawa chuan police te po chuan an kalsan vele tamaya ti chuan hun le ni liam zelin Britney thina atang chuan kum khat don aliam tareng maya police la chuan thil hriat bel an nei theider silo a thianu ni ki chuan Britney chu a oi thu a soina sa in a thianu chuan tummu mal le felfai tak ani thu te midang te ta na in pitak le mani thil po ui ngai lo mi ani thu te asoya ma se a thil ton chu a hriat thiam lo thu le shi om ti veu ma se a thianu chu a ha dam to a arin thu te a soibok ani hengba ka hian ni chuina kalzela investigator te chuan mi pakhat hriat chian du la nei in chu Britney thianu sainai khani in ani hian engemaw zep anei an la ring tlata tin Britney nen anin kara khan engemaw om ngeya rinna police chuan nein an pahni social media account le an pon lang nun an hriat thei ang chu an chui ta char chara chuta chuan engemaw an hmu mai le mi thil comment emo an thil post vela rin hel tor engemaw a om takin ti in uluk takin an zong zela atopa chuan engemaw chu an hmu ta hlau mai Britney uina tho mi sang sangin an post na chuan sainai khan Britney tha ani ma zana an thalak dun kha a post ani a chu thalak chu police te chuan an hmu to thona in uluk taka rin hel tur an zon ta ka chuan engemaw an hmu ta aloni thalak sainai in a post a chuan sainai chuan kong shen shengin chu kong shen chu Britney ruang an hmu na bulami tol tha na na an man nia rin kha ani a atira chuan hanrin hel ngal top chu an ngai a thalo dewa ma se kong shen pian hmang le Britney ngonga rena hnu mani om takha ain mil che atlat si chuba ka police lamin en fiatura mi thiam ti hniana kong shen an thon chu a result chuan an ril ro ti boi ngei mai chuta chuan kong shena chuan
Sainai le Britney te DNA alo reng maya police chuan Sainai laka chuan thu boy siam an du viawa ma se an fin fian ani ang hi a chiang lo ema chuba ka Sainai hian police hniana in puan lam engma asoi silo awangin an rilru a boy tlang ta hle ani ti chuan thla kha kumin ron lo lanin Britney thi atanga kumhni don ani hnu chuan police chuan tu imo hnen atangin chanpuina andong tatlat mai chunu chu Sainai thenu anga in chalin tu kha chu henu hian Britney te in awachwang kaya chuta chuan Britney chungde chu anrin phak lo tur thu aron shil tatlat mai chuta chuan Britney thi tuk jingdar nga vela Sainai chu aina aron kal thu soin Sainai chu arui hle thu le mumal po amumal lo thu soya he mai ba ka soi chun zom zelin ani hian Sainai chuan Britney nen anin ti thiam lo thu te soin cellphone chungchanga thinrim taka anin hnial thu le a thinrim in sum zo lo chuan Britney chu kot a thlak nuwa a kong shen chuan a rek hlum nia arin thu aron soita a he thu a soi zo hnu hian Britney car chu mu nge in car ma a passenger seat a chuan Britney chu alo reng boka ma se Sainai chuan an pahnia anin ti boidan che chu soi chun zom du to lovin a thiano chu Britney ruang chu ti dan tur le chanpui aron dil top hi alo ni a heta hian Sainai hian motel emo midang hming engma soi lo boka chumi hnu chuan a hlau thong lu tuk chuan Sainai chu kalbo wat turin alo shil ringot ani ome ti chuan rui tak chungin Sainai chu Britney car chuan atlan bo zuita alo ni he thu an hriat hian police le Britney chungde chuan mak an ti hle a Sainai chuan a thianu thina chuan dot alo soina sa in a pati a pu in dot soi tlang mai turin alo fui hi alo ni a chu mai ni lovin a thianu chungchang chu kumhni don jepin thudik lo tam tak police te a shilba ka a thianu a oi thu te chu a post vela a hnuwa ain thiam thengang lo awangin a thianu nian chuan thudik chu an soita alo ni ma se Sainai hi in thiam lo tak tak ni se chuan Britney kha damdo ina te a kalpui tur ani ti ngai dan po aron piang na sa hle a ti chuan a topa kumsang ni som pasari March thla khan Sainai chu tual tha thu boy le khotlang te har sana siam sak thu boy zia sak ni tange in a thianu ne na in ti hlim tura chhuak kha hetiang thilrap thlak takhi an tok ta kha ani a lim takle nuam ti tak anga an Facebook post nung bera lang chu atu ka pakhat thi na ni in pakhat la thil hriat chian po nei mang to lo le a hnuwa a hriat chhuali awanga in chir em in a omboka hetia Sainai ko ta thu boy an thlenla hian kumsom hni chaulani in Britney chungde chuan sheom an ti hle a an interview na po an fanur Britney omlo awanga an torna tele har sana tam tak an to chungchang te an soya ma se police ten kumhni don lai mai an fanu thina chungchang chu chui chuaka amo phurtu an man sak awanga an lom thote soin a una nu kumsari mi lek thil omzia la she thiam che lo hne na soitur an tlak cham don zia ero rilruna taka soi chuakin Britney chu me chilhim theitak vandoina ina anan nia soin khovel affair lo zia po shom ti takin an soibok ani hetianga thil a thlen hnu tharuk hnu vela hian Sainai chuan Facebook a post nein a thianu atong chu van nei ain ti thote mitui tam tak a senral thote le a thu kharnan thlamwang takin cholang chewan ter kau ti azek nge ti chuan tual tha thu boy ba ka police chuan mi ti mol phona thu boy Sainai chu ortir bokin court case te naw engemaw zat nei ta a chutia fin fian ten a thiam lo zia an lan tir tak zela chuan Sainai po chu in puang tangi in a thu soi chu a thianu hniana zinga soi ang che kha ani a heta hian a thianu Britney nen chuan leng chuakin an pahne chuan party na a zule marijuana antina sa hle a hemi hnu hian Sainai hian sheto lo roi rengin a hriat le chhun chu McDonald ta an chol kha ani le a heta hian in hnial boin he hmun an chho san don hian Britney hian Sainai phone chu laksak atuma hei hi Sainai chuan a hrichiang to lo na in anin sol deuh ni in a hria a ma se a hnuwa chiang taka a hriat le chu Britney chu ni khoshilavin alo omring to ti chu ani a topa Sainai chuan Britney chungde chu kota a hma chon ngai ta in heti lai hian kumsom hni pakhat chau alani a hemi tum hian Sainai hian a hmai chu a kota hup tlatin
tuma mudu lavin akun renga atap tangoi ngoi mai Canada a hian hetianga tol thana second degree murder anti mai hi tumlok le arwa mana nei lawa tol tha chin chiana ani a first degree a ero atel theilo tlat thung he dan noi a hian atlem bera kumsom chung lung in antang theya rowa taka in thana hi second degree murder noya ani boka mase hemia ero atlem bera tan turangkha omlavin a shemne ero ana theiang ber kha ani thin hei hi sherengin sainai luyar te chuan sainai chuan athil ti swala mo phurtua in pomin Britney thina chuan apoi khoina awanga tor ain huam thu an soya achan po Britney thina chu tumreng wang ani lo wang ani ber hengba ka hian sainai chuan aloyar kal tlangin ti hian a soi engtika ma ka in ngaidam theito ngai lawang ka thil ti emo ka soi engma in ani kha a kaule to don si lo apoi ka ti ngoi ngoya thil thleng mi alo tur ani asin ti in hemi nu hian sainai luyar chuan aklain chu kot ne na za ngaina adil sakta a heta hian chung ko momal nei lo ani thote anu kumno pangte a achan thote le kumsom pani mi lek ani laya record nei ngal ani ba ka kumsom pakomi ani khan khei somnga pali lai nei to in me chewan doi tak ani thu asoya chu mai ni lovin anu le pati chanchin a hriat thei om chhun chu zu le drugs anti lai chau ani thu soin anu le patin an enkol theilo hnuwa mi in fa atan an lata a ma se chu mi te chuan mi pat me chiat na le kutlak na rong kaya voi engama zat khoi chea in hei hian drugs ti le zu in lama a shoi lut na sa zwala Britney thi ma thlakhat vela po khan sainai chu mi pat me chiat na rong kaya khoi ani thole tuna phei chuan hei hian aril rolam thlenga khoin drugs po na sa zwalin ati chhun zom phani in a soita a ma se minol pui ngai dan chuan Britney chu atana michangkai le a thian tha em aril ro ha em chang le amal ngoi ngoi chang po a abel le pan ngam ni in atan engpo a huam hial anrin puya hemi awang po hian a thiam no na chu an soina sa hle thung heti lain sainai luyar chuan hetiang anga boina aklain in ato na chungchang chu drugs le zu wang bera pu in Britney chung de tan chuan hei bak hi chuan lamtur ane lo tho asoile a chati rwal chuan atir lama mobile phone chungchanga an boina khachu engma soi zui ni to lavin sainai po in engma asoi chun zom do to lawa hei wang hian chuan lamdanga a mange ti chu kan hre thei to don lo ani ti chuan sainai chu ko chuan kumsari chung lungina tang tora achung thu rel sakin atan chung hian adam doi ti le atem par chu azia omdeu theinan chanpuina peturin thunei tu te angen ngal boka hetia kumsari chung atan chuan kumsang ni somni palia emo kumsang ni somni panga hi achwa hun chu ani dona ko chuan ichianu tan mi pangai taka chwa tumla me chhetha ka ichianu tan I chuak turani chu ichianu laka iba ani ti in acha nge he khisa hian zona tam tak ala in phuma Britney Gargoli athi zana thil thleng kha tu man an che chuak thei don lo ni in alangta a mi pahni anin nam hnoya pakhatin thil thleng a hria to lo thu soin pakhatla soitura om to si lo hei wang hian zona cham reng ani don ta ani heti lain Britney chung de chuan an fanu thina chu torhar an la tingang maya apate a chuan Britney kha me chelhim thei tak ni in hetiang thil rap thlak tak ton hi ain me lawa ni tin kan langai reng ani ti in asoi Britney no te po chuan wate chan na chiale a thi danin a thon zia soiwe bokin anu shon Christy pu in Britney naw chuan sheom ati thole a u chu angai thin zia asoi boka tin apa evereta chuan a fanunun na toile tuk chuan a thin ati rim thu soin anun ain thak zia thote a soiba ka a thi mani khan Britney kar chu siam sak ngai la ya oma ma se a boy ema wangin a ho man lo kha ani a chumini chu angai to reng thin thole a fanu chu adam laya a hmu top na tor ani thote angai to in ain chirzia a soibok ani